lunglei electric veng uaime te chuan an veng thlan muala kumin sang ni som ni pathum chunga famta te tan famngai zan ti an buat saya he thil hi thil thatak ni inalang then khat chuan an lo sel le to mai thei ma se famta te chunga hanin chanila kan thithiam mai ome thil zong chang thak tak ni ina hriata Mizoram po avoi khatna ani hial mai ome kum khat chunga avoi khatna na chu hetiang bot sai hi inti mu thak tak ni in a hriat Christmas hun pui alo thlen hian kan chung famta te kan du lai kan duat kan hmangai kan nu kan pa kan fa te famta te ngai ana thina hetiang pola lunglei electric veng uaime ina hun an mang hi thil thatak ani a anam puizia rui mai ani con phải giảm mê cái projector display này he không làm che u phải là phần đồ hàng mà là mà hiện nay chú xong xong thì tôi rất là nể rất thà like